Chibai ule kan awmna lai hmun hi West Phaileng chhim veng GSA playground a ni a helai hmunah hian hei pandal lian pui mai an lo buatsaih ruah mai a hei hi Sanghnih 18 KTP General Conference hmanna tur hmun a ni West Phaileng mipui an tang rual hle mai a tha tam tak helai hmunah hian an seng tawh a ni. Vawiin hi February ni 20, Sanghnih 18 a ni a. Khawmpui hi March ni khat atanga nili Sanghnih 18 chhung hian helai hmunah hian ropui takin neih tur a ni a. Zoram hmun hrang hrang atangin Kristian thalai rual helai hmunah hian an fuan khawm ang a. Tin, ram pawn lam atang pawn, state pawn lam atang te pawn he khawmpui hi rawn chhim tur eng emaw zat an awm dawn a ni a. Tiang chuan inbuatsaihna hi hau tak khawp mai. Hian inbuatsaihna hi nikum November thla tir atang khan pandal sak hna bik phei hi chu an lo bei tlut tlut tawh a. Thla khat zet mai pandal an sa a. Chuan pandal sak ropui zet mai chu December ni 27, Christmas hnu lawk tihna a nih chu, zan dar sawm leh a chanve vel khan a chim ta rup mai a, a pawi khawp mai a. Chutiang chuan a ruhrel engkim an din fel tawh a, a bang erawh chu an la siam lova, tin thutna te pawh an la dah lova ni. Tha tam tak an seng tawh a. Tiang khan beisei loh takin a rawn chim ta rup mai a, vanneihthlak takin thi leh hliam an awm lo hlauh a. A tukah hnatlangin a thiah darh hnan han thawk leh ta mup mup mai a. January ni nga atang khan he pandal hi sak hna an tan chho leh ta a ni. Tha dawbawl hle mai a, an thasen a hau tak a ni. West Phaileng hi khawlian an ni hran lo va, in sangkhat an tling lo deuh hlek a, zakua leh sangkhat inkar vel an ni a. Khaw lian tak an ni hran lo. Hetiang khawmpui lian thleng tur chuan an inbuatsaihna nasa hle ang tih a rinawm a. Chutiang chuan an pandal sak, chutianga ruhrel engkim an din tawh, tha tam tak an senna an chim ta mai kha pawi hle mai a ti hian tha tharin an han bei leh a. Vawiinah tiang hi an rawn din chhuak leh ta a ni. Tunah hi chuan decoration bak hi chu hna vak a awm tawh lo niin a lang a. Khawmpui han thlen maina tur atan pawh hei thutna zawng zawng an rem vek tawh a, an inpeih thawkhat. Kan ti thei awm e. Awle hei, Kohhran a mi pawimawh tak tak te min lo dawng sawng a, ni hian vawiina helai hmun kan thlen hian a lawmawm hle mai a, an inbuatsaih dan chi hrang hrang te pawh kha kan han thlir ho tura kan ngai a. Helai sir berah hian ani hi Pu Rokima Rokhum a ni. Ani hi Pandal Committee hian Secretary a ni, mi pawimawh tak mai a ni a. A bul chiah mi hi Upa Thangmawi Zuala a ni a, Upa Tia a ni, Puti tiin an ko thin. Le tichuan a ni hi Organising Committee ah hian Secretary a ni. Tiang chu Committee peng hrang hrang kha tam tak a awm a ni. Pandal Committee te an tia ei leh in lam buaipuitu te reception te kha tiang kha tam mai. Awle tichuan hei ka ding lam chiah ah hian Pro Pastor a awm a. Ani hi Vi Lalmuanpuia a ni. Tlangval a la ni a, pu han ti dawn ila a rem chiah bawk si lo, mahse a nihna hian pu a phu ve hrim hrim a, Pu Muanpuia tiin tam tak chuan an ko tho awm e. Hei Pro Pastor tha tak mai an nei a, Pastor hi tun hnaiah a thar dah a ni a. Ani hi chu lo awm hlun tawh a nih avangin hemi tuna an inpuahchahna, khawmpui bik atana inpuahchahna hi chu a chin chhuak a hretu leh khawihtu, vawiin thlenga la viltu a ni a, Pastor pawh fel em em tho na chungin ani hian engkim a hre bik in kan ring a, kei phei chuan tiang chuan hei vawiinah min lo dawng chhung a lawmawm hle mai. Tichuanin a piah berah hianin Upa Siro Kunga, A awm a, ani hi Organising ah Treasurer a ni. Mi pawimawh tak tak vekin vawiinah helai hian min lo hmuakin min lo dawngsawng an chu a kan lawm hle mai a. Nia, tuna khawmpui atan hian Budget Estimate Organising ang chuan cheng nuai 70 an ti phawt ila kan han ti a, tiang chuan cheng nuai 70 kan duang tawp mai a, a hmuh dan tur kawng hrang hrangin dap ila tiin Cheng nuai 70 hi tunah chuan kan budget estimate a ni. Tichuan a nih leh in hmu phak em? Kan hmu phak tura kan ngai a, kan sum hmuh dana hi hei khawmpui dawngtu dang nen in an lohna deuh kan nei a. Khawmpui hei khaw dang te chu an lian a, an bial te, keini hi bial khat chauh kan nih vangin kan budget nuai 70 lai a ni a, kohhran dang dang, te kan awm bawk a, Presbyterian bik hian nuai 15 vel tlin tum ila, chi hrang hrangin tuak tum ila, kan sorkar hruaitu lam te pawh kan beisei rawih mai loh chuan kan inti a, tichuan. Sorkar hruaitute kan han dawr a, sum tuakna te min han ngaihtuah sak a, tunah hian hna te kan thawk mawlh mawlh a, kan hmuh chhuah ang ang hi kan hmang zel bawk a, tunah hian kan la hmuh tur kan hna kan thawh zawh tawh si bill kan la lak loh te a la awm nual bawk a. Engpawh ni sela, tuna kan budget estimate ang te hi chu kan hmu ve thei mai turah chuan kan inngai. Umm. Pu Rokim, Pandal bikah hian engzang a insenso dawn le? Kan budget estimate kha nuai 25 a nia. Umm. Nuai sawm, amarawh chu chhiat kan tawh tak, Pandal a tluk tak vang kha kan exceed hlek chu ka ring. Umm. Nuai 25 atanga 30 hi chu kan thleng pha lo ang a, kan han ti deuh a ni. Tun dinhmunah hian engzah vel nge insen tawh ang? Nuai 20 bawr vel. Kan seng tawh tunah hian. Umm, hau tak rem rem hle mai. Khawmpui lian tham thleng tur hi chuan a khaw nawt a tan a ngai thin a, ni pawh hi an tang ho viau in kan ring a, Kohhran, Presbyterian Kohhran hi engzat nge awm kha? Presbyterian Kohhran bik ah hi Kohhran paruk kan awm a, umm, veng ruk hming pu hian a awm a. Hei then chu lian tak tak te an awm a, then chu tlem a te deuh te pawh kan awm. Kohhran dang an awm ve nek nek ang a tiraw? A khawpum angin emi in tan mai khalai kha min han hrilh chiang ta che. Aw hei kan hriat angin Phaileng hi khaw lian lutuk a nih loh vang hian khawmpui dawng tur hian a khawpum a kan tan a ngai a, chumi hria chuan hei khaw chhunga mi awm zawng zawng ti mai ang kohhran dang te, hei kohhran dang hi paruk pasarih vel an awm a, chulaiah chuan Kan tan hona hi a tha khup mai a, tunah hian mikhual dawngsawng tura in leh lo han buatsaih kawngah pawh hian a ti nasa san ni zawk a mawni tih mai tur hian tunah hian kan tan hona hi a tha em em a ni, pandal hnatlan chungchangah te pawh. Helai pawh rawn hnatlang ve zel mai ni maw? Hnatlang ve zel mai aw. Kohhran Kohhran hi engzat nge ni awm a hrang hrang engzat nge ni awm le? Tu tu te nge eng kohhran te nge? Kohhran hi Press a nia. Presbyterian a nia, Baptist an awm a. Tichuan aw Seven Day Adventist an awm a, EKK hi a var leh sen an awm a, chuan Roman Catholic hi an awm bawk a, tin chu bakah chuan Lalramthar Sabbath hi an awm bawk a, UPC an awm bawk a, North East leh Mizoram kha an awm bawk a, chung hrang hrang te tangkhawm chuan khawmpui hi I hlawhtling taka kan dawn te hi kan ring a ni, kan tang ho tha. Kohhran chi hrang hrang Kohhran riat vel. Aw, Kohhran riat vel. Maw tah chuan Presbyterian kha lian ber ang a. Umm, lian ber a Presbyterian hi. Biakin. Biakin hi paruk. Aw, awle, a ropui hle mai. Tichuanin in khawtlang tan rualna pawh hei hianin a thlen viau lo maw khawngaihin? Aw, thlen khawp mai. Pandal an chim a, khat atang phei khan chuanin kan tan rualna hi Nasa leh zuala a khawnawtin pandal chim thiat tur khan kan lo thawk chhuak a, kohhran kan sawi tawh lova, phaileng maw a ni tih kha kan rilru a lian tawh em em mai a, tichuanin kha pandal chim khan a hma aiin nasa takin tanrualna min pe a, Organizing Committee pawh kan lawm hle a, khawtlang hruaitute leh Khami a hnuaia Organizing Committee hnuaia peng hrang hrang te pawh kha ei hma kan sawn hle in a lang a ni. Pandal chhung a nuam ruih ruih hle mai a, hei an la chei mawi nasa mai a, hna an la thawk mawlh mawlh a ni. He pandal hi a lian hle mai a, a dung hi feet 275 a ni a, a vang hi feet 170 a ni. A lian hemhawm hle mai a, tichuan hei thutna Ti hian thingphel an rem vek tawh a, thutna hi tam khawp mai. An sawi dan chuan helaiah hian mihring palai kalkhawm hi singkhat leh sangthum vel chu kan inbeng leng thei ang a an ti a. Tin a tual zawl hi la zau em em a, a chhunga leng lo an inkhawm dawn a nih pawn a tual zawlah hian thutna han rem belh mai na tur tam tak a awm a. Helai hmun hi playground a ni a, Phaileng. West Phaileng Games and Sports Association Playground zau tha tak mai a ni a, helai hmunah hian pandal lian pui mai an kaih nuai mai a ni. Hei electrification te pawh an lo la khawih mawlh mawlh a, tiang chuan decoration an la ti mek a, stage pawh mawi hle mai, stage ah te pawh an inchuang kai ve hrim hrim teh ang. Decoration sub committee ho hnuhma a lang mawi tan hle mai, hei hian la zawh lo va ni. An tih lai mek a ni a, hei hmuhnawm tham a tling tawh. Helaiah hian pangpar chi hrang hrang a vul phei chuk mai a, a thui phei ropui si a ti hian a khat bit tlat mai bawk si a, sum pawh ngai hnem ngawt ang. He lamah hian kan hotute an awm a. Pi Zampuii a ni a, Decoration Sub Committee Chairman a ni. Hei an lo la thawk mawlh mawlh mai a, engzat vel nge committee ah hian awm cheu le Pi Zampuii? Pasarih vel chauh kan awm. Pasarih vel chauh a, in hma zau bawk sia va buai thlak awm. Nia, kan hma zau a hei. I hemi a stage chung heng i a lining na vel leh a rel hi chu thikaiin kan pe tawp mai a ni, cheng sing hnihin kan pe tir. Aw, tichuan decoration ringawt tah khan sum a va ngai hnem dawn ve, hei pangpar te saw a tam turu bawk sia, hei in la khawi deuh mawlh mawlh mai a, helai phei te in la khawi phei vek dawn ni maw? Khawi phei vek dawn. E kha pangpar tam dawn hle mai a. Nia, tam dawn. Pangpar ringawt ah pawhin in seng hnem viau vang a. Pangpar man ringawt ah hian nuai khat leh sing thum bawr vel chu ral ang. E kha a Mumbai a mi an chah a. Umm Mumbai mi an chah maw? Aw. A pumpui hian hemi decoration atan hian engzat vel nge ni in in budget le? Nuai riat. Nuai riat maw? E hau tak tham hle mai a. Chuan lamtual vel te hi eng emaw in han phah dawn em? Hei Woolen carpet hi kan phah chhuak vek ang a, chuan hemi stage ah hianin kan phah vek bawk ang a, dawhsan ah hian, chuan hemi a kawngpui dungah sawn kan phah vek bawk ang. Umm a khuh awm lo tur khan maw? A ni tak chu. Hei mipa te pawh an thawk ve nual mai a. Aw hei study camp nei lai kan zuk pun a nih hi, kan indaih lo lutuk a. A ni tak chu. Hna dang in thawk hman meuh lovang a tiraw? Thawk hman na, keini ho chu kar hmasa atang khan nitin kan thim a ni tawh. A thim char char mai ni maw? Aw, a ni, a ni tawh. Mumangah pawh in buh uai uai mai ni maw? Mumangah pawh a var leh pawl hlir kan hmu tawh. A ni le, umm engtik velah nge in inpeih thei ang decoration ho hi? Hei, tun kar hian chuan peih kan tum a maw? Mahse, hemi ulen carpet phah taka hi pandal chhung hi tui la phuh tur a nia. Tui an phuh anga an peih felah lo chuan hei kan phah ngam si lo va. Hei pangpar te hi mawi nasa tawh sia. A dawn karah lo chuanin a tih theih lo ang. Aw, pangpar hi a mawi nasa tawh sia, thla an rawn lakpui nasa thin em? E, thla hi an lakpui nasa lutuk a, chu chu kan buai mah mah zawk a. Aw. Kan peih hma hma ten an rawn la, tukin zing pawh kan han bung khan rawn la mawlh mawlh a tikhan. Khawi khua khua atanga maw mikhual hian lo kal a rawn tlan a, an rawn hmet deuh reng bawk a. Kan la peih lo ropui mai bawk sia. Hei tunah pawn aw thawh tur tam zia chu nangmah pawn i hmu ngaih hre mai ang. Awle, hna thawh tur an la ngah. Pi Zampuii te ringawt pawh hian tih tur an la ngah hle mai. Tiang chuan an budget pawh kha tam tham a ni. A dawhsan pawh hi a zau khawp mai a, a dung hi ti mai ang. A dung hi a thui zawng hi. Feet za a ni a, tichuan a vang hi feet 33 a ni. He zau delh dawlh khawp mai. Tichuanin eng nge niin thupui tur kha Mamuan? Aw, Krista chhinchhiahna tih a ni. Kan thupui tur hi kuminah hian. Krista chhinchhiahna. Aw, tichuan khilai khian inziak ang e tawrh. Aw, banner ah khian chiang lutuk tak maiin lang kuau dawn a ni. Aw, aw, aw. Awle. Tichuan a ni le, helaiah hian hei. Thutna ata in han rem leh dawn tihna a nia tawh. Aw helaiah hian hruaitu kan tih te Central KTP Central Central KTP hruaitu te an thu anga tin mi sawm bik kan moderator te kan ES tih te tin kan khual tha ho kha kan dah dawn a ni tah hian foreign atanga kan mikhual te tin India ram pawn atang Mizoram pawn atanga kan mikhual te ho kha an thu dawn a ni tah hian. Chuan a sirah hian Hetlama hian Musician ho aw musician ho thutna tur saw pangpar ho awm mawlh mawlh na sawn cheitu ho ah sawn musician ho an thu ngan bungrua nen he lam ah ve thung hian ding lamah ve thung hian synod choir ho an thu dawn a ti hian a hran pa liau liau in kan sak belh a ni. Pu Lalrinzuala a nia Light and Sound Sub Committee mawhphurhna hau tak zet mai ah hian ani hi Committee Treasurer a ni. A pawisa budget hi engzat vel nge in neih ve le? Aw, khawmpui pual hian nuai nga leh si nga budget kan siam a. Tichuanin a chhung light leh a pawn lampanga mi tur hianin Aizawl lampanga mi electric house chhinga venga mite kan ruai a. Anni hian nuai khat leh si ngaiin a light bik a hi min khawihsak a, hei tunah pawh an khawih mek a. Hma pawh chak takin an lan zo tep a ni. Umm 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 tichuan an mahniin material an rawn tum vek. Aw material hi an rawn tum vek a, khawih a fit zawng zawng nen hianin an hma vek a ni. Tichuan a nih leh material hi ti an fit a hi an fit zawh hun an la leh mai dawn nge nangmahni in nei ang? Aw, anmahni hianin ti hian an nei zui leh mai ang keini chuanin ih an rawn thawh chhunga ih an senso hi kan tum sak a ni mai. Nuai khat leh. Aw, nuai khat leh si ngaiin kan hman a ni. Tichuanin light an rawn provide dawn nih deuh ber mai chu tiraw? Aw, ni e. Le, tichuanin a sound a te pawh chu an rawn ti tel vek dawn em ni? Sound lampang hi Central KTP te hianin ih an rawn hma turah kan ngai a, tichuanin keini chuan kha lampang kha chu kan khawih tel ta chiah lo deuh a ni. Aw, hei helah hian video crew ho awmna tur, video camera man ho han awmna tur pawhin siam mawi hle mai, hei hi nangmahni light and sound hma tho mi? Aw, light and sound in kan thei ang tawkin kan buaipui a, kan hma nih hi. Awle, a lawmawm e. Helai hmun hi field ko kha a ni mai a, helai hian step chu chhuk thla thin a, amar chu A sir tawn tawn hi chu kopang pangngai kha a ni mai a, hei bialtu mla Pu Lalrobiaka an fak khawp mai a, ani hian khawmpui pual hian a tia helai khawihna tur hian cheng nuai thum ngawt mai a pe a, chumi hmang chuan hei a lei hian han lai rem a ti hian nakinah gallery atana hman theih nghal mai turin field a inkhel vel entute han thutna atan pawh khan a rem dawn a. Tichuan khawmpui an thleng dawn a, khatah khan veivah ti nuam atan ti hian ah ti hian lung an rem tluk tluk mai a ni. Pawh ni se he lamah hian phei zel ta ila hei hnatlang an phu sup sup a, hmun hrang hrangah mahni chanpual mahni chanvo theihtawp chhuahin an thawk mawlh mawlh hlawm a, hna a la tam ang reng khawp mai a. Hun pawh a la tam a, helai hian medical team lampang an awm ve thung a, intlawh phei ve lawk teh ang. Helai hian chairman Upa Vanlalhluta. Aw Upa Vanlalhluta a ni a, aw a ni hi. Kha i van hlai nasa duai duai ve, helai hi in awmna hmun tur a ni maw? In han in la siam. Tur a la tam em? Siam tur a la tam em? Tam lo ve, hei kan zo tep a ni mai. Hei a lining kan han tum a, a chung leh a bang vel te hi hei puan var hianin tuam chhuah vek kan tum a, chu chu Tichuan a medical duty pawh kha in awm ang a, tiraw? Awm e. Eng emaw nawmsam loh leh dam loh tih velah khan buaipui mai thei tur khan in inbuatsaih Kan buatsaih hetah hian Doctor pakhat, pharmacist pakhat, staff nurse pakhat, health worker pakhat duty char char dawn ni conference chhung zawngin. Medical sub committee lam pawh an phur hle mai, vawiin pawh hnatlang inzat vel nge awm cheu le khawngaih? Pariat. Pariat maw? Umm awle, ani hi Pi Muanpui, Pi Muanpui a nia pharmacist maw? Aw tichuan helaiah hian Pi Zahmingthang i awm ve leh thung a. Tiraw? Tichuan kha in nitin mai in feh chhuak tawp mai ni maw? Feh chhuak lo ve hei enge hnatlan hun aw hnatlan hun te kan siam a. Siam ve maw? Awle. Hnatlan zauh zauh. Helai hian rawn lang ve teh khawngaih. Rawn ding lang ve rawh le. Aw an ni ho hi hei vawiina hnatlang kan hmuh te an ni a, an fel khawp mai ni medical sub committee member te an ni an hruaitu te tiang chuan helai hmunah hian khatiang zat mikhual sing hnih tel velah kha helai hian an thleng khawm dawn a ni si chuan harsatna nei taksa natna nei te pawh awm thei a ni tah chuan an ni hi englai pawh khang ho buaipui thei tur khan medical kit te nen damdawi te nen an inchhawp ang a tiang chuan staff nurse te Khatianga medical lampanga kan mi pawimawh te helaiah hian an awm reng dawn a ni. Committee peng hrang hrang a tam a, kan tlawh vek hman lovang. Information and Publicity changtute lam kan han be ve leh thung dawn a. Ani hi Uma Thanga a ni a, Information and Publicity Sub Committee ah hian Secretary a ni a. A thiante hi tunah hian hmun dangah thil pawimawh ah tho, he thil atan tho hian Hnatlangin khawpawn lamah an chhuak mek a, live telecast tur chungchang an buaipui tawh. Aw, tunah hian fiber kan zam thla mek a, kan thiante khuti lamah kan sub operator te in lamah an zam thla mek a, chuvang chuan kan office turah pawh hian kan la awm hman lo a ni. A ni tak chu. Live in a tir atanga pek vek tur a ni maw? Chu chu kan duh dan chu nia, amaherawhchu Sinfo leh LPS te nen hianin nichin khanin Sinfo lam chu kan bia a, LPS lam hianin lo inbe nawn leh teuh a, an live na tur khawl te an rawn ken thlak thei chhun kha kha chu kan kut a ni chiah lo deuh a, nangmahni nen lo inbe ru an tia chu chu kan be leh ang tunah hian kan zam zawhah hian. Awle, nangni sub committee hian eng chin hi nge in huam chiah? Information Zoram hmun hrang hranga pek chhuah kha kan hma tawp a, chu chu. Tin, khawchhunga bulletin leh awareness ang chi te kan theih ang angin kan theh darh bawk a. Tin, nizan thleng khanin kan hriat dan ah chuanin kan duh aiin kan inbuatsaihna tur nen counter hrang hrang a mite mikhual inhuam zat leh mikhual lo kal thei tur kan han biak pawh chin kan lak khawm kha chuan kan inbuatsaihna aiin an la rawn kal tlem hmel report kan dawn danah chuan. Chuvang chuanin. Report dawng khawmtu a inṭang nghal a ni maw? Aw, kan la khawm char char a. A reception sub committee lam tang kawpin an aw an ni khanin survey an nei zel a, tin counter tin khan whatsapp group te siamin a lo kal thei tur zat kha an zawt mial mial a, chu chu keinin kan la khawm leh a, kan duh aiin an la tlem a, chuvang chuan. Engzat vel nge ni rawn chhang tawh le, engzat vel nge rawn kal thei tur awm Pumpuiah hianin an la rawn confirm thei lo va, chuvang chuan an la tlem khawp mai. Umm, a tam thei ang ber lo kal turin kan duh ni. Awle, awle, awle. A, tunah hian la inngaihtuah mek kha eng emaw zat an awm avangin tun thut thutah hi chuan confirm mai kha thil harsa tak tur a ni ve a. Vawiin hi ni 20 chauh a ni a, ni khat kha thlen kim ni a ni a, ni khat atangin a intan dawn a, tichuan ni hnih, ni thum, ni li thleng a awh dawn kan tih tawh kha. Chungte a nih vang chuan tun dinhmunah hi chuan rawn kal thei ngei tur in report kha an duh aiin a la tlem a ni. Amaherawhchu inkhawmpuiah hian Mi an kal tlem dawn e tihna a ni lova, a kawng pawh nuam tawh khawp mai a, hei sawrkharin nasa tak maiin hma lo la a, tichuan Lengpui atangin kan han tlan thla he ti laiah tun hmaa kawng ti rek ruk thin kha he foreign ramah kan tlan ta maw tih mai tur khan kawngpui zau pui pui mai khutah Tripura pawh thla turin sawrkhar hian lo sial reh ruah mai a, chutiang chuan West Phaileng pawh hnai ta kawk mai, rei tlan a ni lo helai hmun hi tih te kha an sawi tel mai mai la thawm e. Upa Sap Thlengliana a ni a, Souvenir Sub Committee ah hianin Chairman a ni a, Souvenir tha tak mai buatsaih turin an ni hian hman la tluk tluk a ni. In hmalakna te min han sawi chhuah sak ve ta che khaw nge. Aw, Souvenir hemi General Conference hriat rengna tur copy 2000, bu 2000 kan ruahman mek a. Tunah hian Loisbet-ah Chanbari-ah an chhu mek a, kar khat chhung vel hian an peih mai dawn in kan hria a, chu chu cheng 50 hralh turin ruahmanna kan siam a ni. A hau tak em? A hau tak lo ve, thiam leh timi khan an buaipui mai a, a committee lam kha chu kan ke leh awl der chu ni mai. West Phaileng Kohhran chanchin te tel. West Phaileng Kohhran chanchin te a khaw hrim hrim chanchin bakah hemi magazine pangngai anga message te a awm ang a. Mithiam thuziak 3 4 vel a awm bawk ang. Umm, a lawmawm e. Hei hi Pu Malsawmzuala in a ni a, playground chhak lawka in ding Assam type kawt zawlah hian thingpui lumna tur an buatsaih mup mup mai a ni. Helai hi refreshment ho ina thingpui an buatsaihna tur hmunpui a ni a, tichuan helai hian Thingpui an buatsaih piang mai kha khilai khi Pu Malsawma varanda ah tuizem lianpui mai ah khian an chhung lut zel anga siam sa kha an chhung lut zel anga tichuan tah hian hei pipe an vuah thla ngur mai a helaiah hian pipe lianpui mai chhuk thla ngur mai a ni tichuan hemi pipe hmang hian ah khiti laia an thingpui lum sa siam sa vek mai a kha Helai khaithlak kha hau tak avangin pipe ah hian ti hian ti hlaw thla hum hum mai dawn. An ti haw thla hum hum mai ngah. Tichuan helai hian field zawl, field sirah hian pipe a rawn ding chho ta fur mai ni. Tah hian hei a rawn ding chho ta fur mai a. Helai hian awlsam takin an lo herh chhuak hem hem tawh mai dawn ni. Khilai an lum sa kha lo herh chhuak hem hem tawh mai anga bucket in tichuan bucket nen saw lamah chhung lamah an khai phei anga tikhan nula hovin hmun leh hmunah an thli cher cher tawh mai dawn a ni. Hei rem an hre khawp mai an hmun hmain a zawh chiah loh avangin hetiang ruahmanna hi an siam a ni. Pu Zarzoliana a ni, PC Zarzoliana a ni a. Refreshment Sub Committee ah hian Chairman a ni a, ani hi tiang chuan in inruahmanna hi in peih thawk khat tawh em? Kan la peih fel chiah lova, hei tunkar inrinni hianin kan han final ang a, henglai te pawh hi kawi lo thei deuh hlek tura ruahmanna fel deuh hlekin cement emaw a thing phel han phah zawngin emaw hnatlang a tih kan tum ang a, tin helaiah khianin han chin fel leh hlek ngai a thingpui han chhuahna tur thuk lamah kha. Kan la siam fel chiah lo va, chu chu tun inrin elo awm turah hian zawh fel kan han beisei a ni. Aw, thing nge in hman ang gas? Gas, gas vekin kan kal ang tun. Awle. Tichuanin refreshment bik atan hian sum engzat nge khawmpui chhung hian in sen sawvang le? A tirah khanin kan financial target kha nuai 19 kan han ruahman a. Hmarawh chu hei kan kal danah hi tlemin kan han her danglam leh hret a. Kan hmun hma hi chep deuh avangin a thingpui anga kal loh tumna deuh kha eng emaw chenah khan kan han nei leh deuh a, khami kan budget siam hnu khan. Mahse a tunah hianin Chalngenga Enterprise Champhai lam khi hemi Premier Company Mizoram dealer an nia. An nih khanin thingpui in tur coffee chi hnih leh thingpui hi a thlawnin kan rawn pe thei che u. Tuilum min lo bu neih sak thei a. A sem leh khami buaipuiin lo thei chuanin ah dispo te khami ang chi coffee chi hnih leh thingpui a kha a khawmpui chhung zawng kan rawn tum ange han rawn ti hlauh mai a van nei thlak deuh maiin hei chutiang tur chuan ruahmanna tunah hian kan han siam leh ta kan budget taka hi chu kan hmang zo lo turah kan ngai kan hmang thleng zo lo turah an bengvar hle mai Chalngenga Enterprise Champhai. Ah, Chalngenga Enterprise. Mizoram dealer an ni ta maw? Aw, Chalngenga Enterprise. Premier Company. Upa Vanlalrawna a nia, Pu Rawna hi Pandal Sub Committee Chairman a ni. Hau tak khawp mai a, tiang Pandal lian ropui zet mai puahchah hi thil awl ai a ni lo va. Tichuan Synod ta an han hmang hmasa a. Chim ta rup mai si a, structure engkim hi an din peih fel ut tawh a nia, a tlu sawp ta rup mai a, tiang hian han buatsaih leh a ni. Pu Rawna, hei in thil buatsaih hau taka khawchheh vel atang te hian an rawn pui bawm cheu em? E khai Pu Van, hei ka lawm e. An chim ta kha Ah kan rilru hi a hah khawp mai a, bik takin hei pandal hnaih ber hi ka in a ni a, kan va tlan phei kha a a chim hun leh engemaw vel a kha sawi chip chir deuh ang ai em aw ka thei vek a maw nikum November ni 13 atang khanin kan han phun tan a Pathian zara tawngtaina nen kan han phun a tikhanin i November ni 13 atanga December ni 16 thleng khan thawhkhatna kan han bei ni. Christmas leh kum thar chawlh kan han hmang a, kum thar eh Christmas ruai kan han ṭheh a, kan ṭheh zawh ni lai zan ih ni 27 zanah chuan thli kha na fe in hnung lam aṭang sawnin a lo thawk a thlaphang khawp mai kei phei ka khur ka khur a, amara chu Lalpa hei mihring te thi khawpin tluk tir em lo ang chu maw kan ti a, amaherawh chu a rawn tlu ta. A ni a, Pathian remruatin maw? Tiang chuan a chunga main hi kan chih chho, kan chih phei vek a, tiang chuan bang awm ta lo chu tlemin a hrui hmun sarih kan pawt a. Ih, a tiang khan Christmas chhung te hianin rikrum thil thuain ve nan kan ti a, marawh chu khami zan khan dar kua thleng kha naupang leh ih eng emaw Christmas in tawl len velah an henglai hianin an pawn to huai huai a. Tichuan dar sawm leh chanve an lo ni a, a rawn tlut ta mai kha a rapthlak kan ti em em mai a, ka va kal a, ka va tawngtai a, ka mittui te pawh an tla nghe nghe ni maw i ka lainat a, aw ka ta ni avangin e ka lainat a, amaherawh chu Lalpa hei mihring nunna pakhat mah la lova a awm hi a van ropui em, i remruatna ah hianin ih kan innghat e, engpawh ni se nangmah thuin a ding leh ang tiin ih kan han tlang a va, zan dar 12 te kan committee a helaiah organizing he hovente chuan a tukah chuanin khawtlang mipui kha kan han tlang a va, pui nawiin zali zanga rual khan pungkhawm ut darkar hnih khat chhungin kan chingfel te vat ta vek mai. Kohhran pawl sawi lovin ka ta ni tih hre vekin kan han pungkhawm che ropui ka ti ka lung pawh a chhia Pathian hnathawh a lian lutuk a tichuan January ni nga kan han tan leh ta a tawngtaina nen kan Organizing Chairman Rev A Lalsangkunga tunah chuanin Khawzawlah bial turin kumin khan a chho ta a ani ho khan tawngtaina nen kan han hlan a uluk takin tiang chuanin YMA structure hi I ka han la nghal a, tah chuanin a ruhpui zawng hi YMA ta kan han hmang a, hmana engineer ho team panga ka hruai thla nghal a, chu chu rinawm takin a structure zawng zawng hi mipui khawih miah lovin ram mipui tha lai ten an hlauh ka hlau a. Ve bawk a maw? An thlapan ka hlau a te chuan engineer hovin an an rem fel vek a, keini chuan a chung kan chih a, a han tluk khan a chung a main kan chih phei vek ka tih kha maw? Amaherawh chu ka ti kha engemaw zat kha synod structure ka chhiat avangin heti khanin a thar kan han ti a, kan synod hotute leh central hotute an lo kal a, kan han committee a, an niin hei kan theih ang angin kan modified loh chuanin a lian si lo a yma a sing bi chin pungkhawm turah chuanin Ia te siang tin nge kan ti ang, kan modify thei mai ang em? Tin kan sel te pawh hi a hran pah hi ngaihtuah ta ila a tha lo mawn aw te ka ti a, kan executive secretary emaw in charge bik e ho hianin an lo chhuk tha maw? An ni khan min phalsak ta a ni. Tiang chuanin kan han tih bakah khan tian kan han ti lian a, e kan ti lian zel a, tunah hian a dung fit 275, a vang fit 170 niin Mipui sing khat leh sang hnih capacity an an kan mithiam ten an chawk a, kan len hi a an ti a, e thlamuan thlak ngei mai kan ti a, sing khat leng em em chuanin a rinawm zo lovang chu kan ti a, amah chu kan engineer nen kan han sawi dun zel a tikhanin chuti a nih loh chuan tiin kan ti a, amaherawh chu khatiang khanin kan han ti chho ta a, tiang hian mawi takin kan han peih fel ta a, tah chuan mihring tha chu maw Pu Van an ropui zia chu Pathian hnathawh. Ropui chhip Pastor bial hi KTP hi vawi hnih an lo kal a, Lengpui Pastor bial thalai an lo kal a, ih Mamit Hmunsam ih bial thalai an lo kal a, Mamit ih khawpui ih branch an lo kal a, ah aw branch ka tih bial an lo kal a, tichuanin umm helaiah ih Lallen te tum hnih an lo kal a. Kawnmawi te, Chhipui te, Parvatui te, ih Dampui te, Dapchhuah te, eh khatiang khanin Damparengpui Pastor bial ten thing leh mau eng emaw zat khatiang khan lo kal reng reng khan dap te thil reng reng khan rawn keng zel a tiang chuanin kan lawm em em a, ka lawm lutuk hi ka lung a chhe hial thin a, kan tha te chak em em a thiam takin mipui hi tha thawi takin detail men kan siam chhuak vek a ti hianin A branch te leh kohhran te pakhat mah hmai awm miah lovin NGO te pawh tiang chuanin ka ta a ni tiin an rawn thawk mum mum a thiam takin Pathianin ruahmanna an nei a. Chungah chuanin hei kan hmanrua te pawh hi kan PHE in SDO in heng pipe te leh thil tam tak hi min hawh tir bawk a, kan lawm em em mai a. Tichuan thah leh tui hi a sawisel lo mihring sang li tha sang li teh meuh te chu ni tawh dawn lo mawn aw kan tia kan ziak kan lo inring thawl deuh hlek a engemaw zat chu kan ti eng pawh ni se chutiang ang chu a ni ang khatiang ang khan tian kan han din a Mizoram a pandal awm tawh chuan a mawi a design mawi leh nalh ber a nih hi a tian rawn ti a tunah hian Shillong atang te I Lunglei atang te, Saiha atang te, Champhai atang te, Mizoram hmun tin atang hian zan a dar 11 ah te thla la ringawtin rawn en ringawtin an lo kal chur chur mai a ni. Tunah hian Mizoram mipui thalai rual a sing bi teh meuh hi ral muang takin tah hian Pathian kan fak ho vang tih hi kan rin dan a ni. Tichuan vawiin a sawmi lama hmar lamah sawnin extend kan han nei leh a, mihring sangkhat leng tal a pawnah hianin Thutthleng la chuang hi i siam ila tiin ka hovin kan an bei leh lai lai a, rem a nih chuanin he lampang hmun awl hi kan la nei zau bawk a, tah chuan kan ti leh ang a. Eng pawh ni sela thalai rual sing khat atanga sanga inkar hi Pathian fakin helai bawrah hian kan ri hut hut ang tih hi tuna nghak hlel taka kan thlir a ni. Ralmuang takin hei hi a rinawm thawkhat a ni Pathian zarah kan tih hi a tha. Kan lawm e Pu Rawna. Pu Hmangaih Rammawia a ni a, Pu Hmangaiha tiin an ko mai thin a. West Phaileng Kohhranah hian Church Councillor in a awm a, tichuan Prayer Sub Committee an din a, chutah chuan Secretary in a awm bawk a ni. Tunge ni khain President kha? Upa Chuau Chhunga. Upa Chuau Chhunga maw? Awle, tichuan ani hi Secretary a ni a, a thuhril rawngbawl hnathawk thin a ni, a tawngtai mi a ni a. Engtin nge ni nangni sub committee chuan hma in han lak thin dan deuh ber le? In activities tlangpui min han hrilh ta che. Awle, KTP General Conference kan dawng dawn tih kan hriat atang hian committee kan nei nghal a, tah chuanin veng hrang hrangah Kohhran pawl bik pawh sawi lovin tawngtai beihpui hall remchangah te kan ruahman a tiang chuanin tawngtai na hun kan nei deuh ngar ngar a kha tawkin tiang chuanin kohhran hrang hrangah te. Lehkha pein zing tawngtaiah leh zing tawngtaiah te tin Kohhran inkhawm tawngtai zan apianga he conference puala tawngtaina hun nei tur hian ngenna te kan siam a, tiang chuanin hma chi hrang hrangin kan la thin a ni. Tin, tun pandal tia sak pum a nih hnu hian pandalah hian zan dar riatah zan tin tawngtai kan nei thin bawk a. Tin, zaninah pawh hian thalai pualin khawtlang huapin tawngtai beihpui leh Pathian faka zai hona neih kan tum a ni. Umm. A in kohhran hrim hrimah hian enge ni thlarau lam a in dinhmun le tunlai? Tunhma kelkang harhna boruak ang tak kha chu kan pha lo hle mai a, amarawh chu a bial huap hian kan van nei a. Hmaan atang tawhin Pathian thlarau thianghlim hian he kan khawtlang hi min chenchilh tlat ni hian kan hria a. Pathian thu mitui tak tak te leh tawngtai mi te avang hian thlarau lam boruak ro ngawih ngawih chhe ngawih ngawih kan tih ang chi hi kan nei ngai lo hle in kan hria kan lawm em em a ni. Helai hian zun in ti hian an lo siam tlar chho put mai a, hei zun bur tha tak tah hian an dah zel a. Tikhan mau theiin an zawm a, felfai takin tihian Water and Sanitation Sub Committee in an lo bei a ni. Helai zun in ringawt pawh hi 20 zet mai a ni a, hmun hrang hrangah tiang hian zun in mumal tak an siam a. He lamah hian saw lai piahah sawn hmeichhe zun in a awm bawk a, tin saw lampang a chhim lampang depah sawn zun in pakhat siam a ni dawn bawk a. Tiang chuan hei kut silna te pawh hi An lo bei nasa mai a, saw lai saw saw kut silna tur tisawn tui han inna tur ang chi kha an siam put bawk a, tin saw lamah sawn a awm bawk a ni. Ani hi Pu Lalsangzuala Pautu a ni a, Water and Sanitation Sub Committee Secretary a ni. Budget te hi engzat nge ni in han estimate ve le? Budget hi nuai hnih Kan han ti a, tunah hianin nuai hnih hi kan la hmang chiah lo deuh a, kan in kan tling tla thei turah chuan kan han ngai a ni. Puipunna hian tui hi a ngai nasa khawp mai a, eng angin nge ni hma in lak? Aw hei department nen PHC department nen tangkawpin hma kan la a, anni department hian chak takin min bawh zui sak bawk a, kan SDO te kan JE te anni kha committee an nia kan hruaitute an ni bawk a. Anni hmalakna nen khanin keimahni department nen khanin tang hovin tianin khawt pumpuiah leh helai pandal chhungah hianin tui hming taka pek kha kan tum a ni a. Tunah pawh hian hei tui line a kal rek ruak tawh mai a tin helai vela tui kan point kan siam pawh hi tunah hianin a haw char char thei tawh a. Tunah pawh hianin kan in ready hle tawh a, tap vel kan han vuang a tiang kha in mai theih hman mai theihin tunah hian peih fel thawkhat tawh a ni. Hei helai hmunah hian zunin an buatsaih leh mek a ni a, hei hi a chhim lampang a ni. Tiang chuan zunin pawh hi hmun li ngawtah siam tur a ni dawn, tui pawh hi an hmang hnem viau dawn a, amaherawh chu tui hi a harsa lo vang an ti. Tun hmain West Phaileng hi tui harsatna hmun a ni thin a, tam tak chuan tui harsa awm mange in lo ti rilru mai thei. Amaherawh chu hei an hotute an awm a, ka bulah hian Pu Sangzuala khawngaihin. Tui chungchang hi chu an sawi ta ang khanin tun hma chuanin West Phaileng khua hi tui harsana khua tih a ni thin a. Amaherawh chu tunah erawh chuanin department te Hmalakna zarah kan sorkar te leh department te hmalakna zarah tui hniang hnar tak a awm tawh dawn a ni. Duh tawkin palai te khawngpui rawn hmang tur zawng zawng te pawh inbualna te in tur te duh tawka hman tur hi a awm tawh dawn a ni. A lo awm e. Tichuan mikhual hi inah thlen mai tur a ni ang a tiraw? Aw, a ni ang a. Then chuanin Sunday School Hall te, Hall, Community Hall te Khatiang khanin chungah chuanin riah tirna hmun te an nei thluahin ka ring. Bawlhhlawh sawngbawl dan chungchang vel hi engtin nge ni nangni Sanitation Committee hian in han buaipui dan le? Bawlhhlawh bawm hi pandal leh che velah hianin hmun hrang hrangah hun kan tum a. Remchanga han peih mai theih tur palai lo kal te pawhin bawlhhlawh a bawmah min peih sak sela chu chu keimahni department lampang hianin sanitation department hian duty kan siam dawn a bawlhhlawh bawm a khah ve leh a hmun hranah a peih khawmna tur siam a ni a chutah chuanin duty ten kan peih khawm zung zung dawn a nakinah halral mai theih turin hmun remchang lai kan siam vek tawh a. Tichuanin palai lo kal zawng zawng te pawhin mahni awmna hmuna bawlhhlawh peih ringawt lovin a bawmah ngei khan min peihsak turin kan ngen bawk a ni. Kan hnung lamah hian biakin mawi zet mai a awm a, hei hi biakin thar a ni a, an sak thar a ni. Chhimveng Presbyterian Kohhran biakin a ni a, helai hmunah hian Palaiin ro an rel dawn a ni a, han rorelna hmun tur han hmuh ve hrim hrim a chak awm a, tin an biakin hi a nalh a, a chhuan awm a, chute vang chuan min hmuhpui ve hrim hrim teuh an ti. Keini pawn hmuh kan chak a ni, engpawh ni se biakin chhungte pawh saw han thlir ve hrim hrim ila a tha awm e. Biakin chhung kan lut a, a mawi hnai hle mai. Aizawl khawpui chhunga veng changkang tak Biakin niawm tak te pawh a ni. Hei heti lai thingtlang hmunah West Phaileng hi an lo changkang khawp mai. Biakin tha deuh mai helai hian an nei a, Chhim veng Presbyterian biakin chhung kan lut mek. An thutthleng te pawh hi a mawi hnaiin a felfai thlep thlawp hle mai a hei. Thutthleng pakhat ringawt pawh hi man a to ngawt ang. Tichuan hei khawsawn an phah thlap a, gallery in ti hian a hual chhuak vek a helai hian. Saw lampang a biakin pulpit awmna lampang ah saw chuan a rawn kual phei lo a nia, an pulpit pawh mawi hnai e, hei hi palai ina ro an relna tur a ni, KTP General Conference rorelna hmun tur kan han tlawh lawk a ni. A awmna tlang hi a rem khawp mai a, hei tlang chung zawl a hmun rem em em mai a, West Phaileng Chhimveng Presbyterian Kohhran hian biakin tha tak an nei a ni. Upa Bilal Rothanga a ni a, ani hi Reception Sub Committee Chairman a ni. Engtin nge ni Reception Committee na hma in han lak dan tlangpui te tin i sawi duh zawng te min han hrilh ve ta che ka pu. Awle, hei Mizoram leh Mizoram pawn thlenga khawngpui lian ber, thalai punkhawmna tam ber thleng turin Phaileng kan inbuatsaih a ni a. Inbuatsaihna kal nasa hle mai a. Tichuan tuna counter hi counter puitling hi 40 in kan siam a, sub counter pali nen vain 18 a ni a. Tichuan Zoram leh a pawn lam mikhual zawng zawng lo kal te hlim leh lawm taka ah lo thlen hi kan tum tawp a ni a. Kan neih ang angin lo thlen kan tum a ni. Thahnem ngai taka a tam thei ang ber. Khawtin atanga lo kal turin kan inbeisei tak zet zet a. Khawtin keimahni khua hi kan inbuatsaihna nasa hle mai a. Hei chawlhkar thum thla khat deuh tawh chu bazar ah pawh sa lei tur a awm tawh lo va. Chan chu mikhual lo kal tur ah kan eipui tur an ti zel tawh mai a. Chumi ni avang chuan a khaw chhung hian sa lei tur pawh kan hmu zo tawh lo a ni. Ar nen vawk nen engkim ran kha bazar ah pawh tumah an zuar duh tawh lo va. Hei kan a tual chhung zawk hi sa kan chak em em tawh zawk a, mikhual lo thleng thuai thuai se kan ti a. Chu tin mai khan sa hmeh pui vek an lo tum a ni ber mai a, te ber atanga lian ber thlengin. Tichuan kan khua pawh kan inlungrual hle mai a, kohhran hrang hrang te nen kan thawh hun pawh a tha em em a. Tichuan hei ni e, Phaileng hi tui harsatna ber te zinga sawi thin a ni a. Tunah chuan hei PHE hmalak neiin tui kan herh haw tawh a, mahni inah connection kan la chur chur tawh a, mikhual te Hniang hnar taka tui lo pek vek kan tum tawh a ni. Kum 2018 KTP General Conference nghahna tur hmun West Phaileng kan tlawh a, tiang chuan an inbuatsaihna chi hrang hrang te report kan han buatsaih a ni a, tawp lam kan hnaih dawn tawh ang a. He conference hian March ni khat atanga nili thleng a awh dawn a nih kha. Helai hian mikhual lo dawngsawng turin theih tawpin an inpuahchah a ni. Kan report te tawp lam kan hnaih dawn tawng a, sawi hmaih te pawh awm thei a ni a. Chuan Pu Rona a ni hi Organizing Committee ah Vice Chairman ni mek a ni a. Tichuan Pandal Committee ah Chairman a ni bawk a, a nihna pawimawh rep rep hle mai a. Tiang chuan ani hian hei min lo kai hruaiin a tawp thlengin min awmpui a, chungah kan lawm tak zet a. Eng emaw sawi hmaih awm thei a ni a, lawm thusawina tur te pawh la sawi kim loh palh awm thei a ni. Chuvang chuan hun tawi te in pe leh lawk teng Pu Rawna khawngaih. Aw Pu Van ka lawm e, vawiinni hi West Phaileng khawpui tan ni ropui leh hlimawm tak hi a ni a, kum 2025 ah kum zana Phaileng hian Pathian inremate chuan kan lawm dawn a ni. Vawiinni ni ropui tak leh ni lawmawm tak camera changkang drone nena LPS in Phaileng khua rawn tlawh hi Phaileng record. a ting dawn a, chumi hunah chuan thangthar ten ngaihnawm tak an hriat theihna tura buatsaih pawh ka chak hle mai. Chuvangin lo thlen tir atangin he conference atana sub committee peng hrang hrang leh mi a tul ang ang a, Kawm kual theihna hun tha kan chang leh kan dawng hi kan van nen a lawmawm em em mai a. Pathian remruatna leh Pathian kaihhruaina a ni. Kan pandal sak te leh kan inkhawmpuiin buatsaihna zawng zawngah hian Kohhran pawl zawng zawng te hnenah lawmthu a tharin ka sawi duh a. Pandal sak leh a tul anga a hna leh tha leh sum rawn thawhtu zawng zawng te hnenah I khaikhawm tawh mai ang. Lawmthu a tharin i ka sawi nawn leh duh a, tichuan i Pathianin min kaihhruaina i kan lawm em em a, tluang taka thil engkim kan tih theih avang hian kan lungawi a, Pathianah pawh hlim tak leh lawm taka dawngsawng thei tura heng i LPS te leh kawng hrang hranga thla mi rawn laksaktu leh mi rawn lawmpuitu mai ni lovin Kohhran zawng zawng te Min tawngtai saktu ram chhung leh ram pawn i a mite state hran a mite nen lam tawngtaina kan dawng hi kan lo hre vek a, kan lawm em em a ni. Thalai ho te inbuatsaihna tluang takin helai hmun pan thei tur hian duhsakna kan hlan a, tiang ang chuanin dam tak leh hlim taka Pathian Thlarau Thianghlim hruaia kan pandal sak pawh kan lawm a. A hlim taka thlarau par tlana tha lai ho rual te kan la mup mup a, thlarau thar a dang a, a hran a, e dawng thei turin inbuatsaih theuh ta ila helai hmun rawn pan tur hian e Pathianin hruaiin awmpuiin min veng tawn vek sela LPS rawngbawlna sang tak leh lian tak mai hi Pathianin kai hruaiin malsawm zel sela duhsakna sang ber e ka hlanin ka lawm em em a ni. Sawi hmaih hauh lo tur kan nei a, Kan sorkar hian min hmangaih em em a, kan pandal a tluk chhiat hnuah phei chuan thei pa tawp chhuain nu leh pa chan changin a tul ang apiang hi min rawn dawm kang turin sum leh pai te tha leh tui te kan kawng dung zawng zawng te kan khaw leh chhe vel te hi development sang takin an rawn tuam a, tiang chuanin mipui harsatna pawh ei leh inah te kawng hrang hrangah te min tuam hlawm hi a thlaphan thlak loh em em a. Kan thlamuan phahna chu tunah hianin Pathianin sorkar hmangin helai khawtlanga hna rawn thawk hi a ni a, sorkar chungah kan lawm em em a, Pathian mi hruaina zawng zawngah Pathian hnena lawmthu awm rawh se. Le, a lawmawm e. Helai hmunah hian khawmpui ropui tak nghah a ni dawn. Ram chhung leh ram pawn atangin palai tam takin helai hi an thinlungin an tin zawn thup tawh a ni. A kalkawng pawh hi a chhe em em hran lo. Hei keini pawh car khan hniamin awlsam tein kan thleng a, Aizawl atangin darkar thum vel tlan chauh a ni. Tin chuan kawng tinrengin an inbuatsaihna Pathianin a tihhlawhtlin chak zel niin a lang. Awle helai hmunah hian thil ropui hmun han tlawh chak leh Khatianga mit la a, pipute sul hnu hmun hlui han tih vel emaw, khawhthla sang tak tih vel emaw, khatiang kha a awm ve hran lo. Engmah khatiang kha neih kan nei lo. Amaherawh chu kan chhuan ber chu Lal Isua Krista a ni. Chutah chauh chuan kan innghat a ni, an ti a ni. Ropui ang reng khawp mai. Awle, helai hmun kan tlawh hlimawm khawp mai a, hei Kohhran hruaitute mi pawimawh tak takin min tawiawm a, a tir atanga tawp thlengin kan lawm hle a ni. Khati chin kha LPS Special Report kan rawn tarlan theih chu ni phawt teh se.